ole voina chuan besan le ata chokoi no te tan kan siam dona besan bol te chan ve le ata bol te khat kha a shan ve ve in ti hian kan hmu ang hian bela kan rose le anga chuan ata kan rose hian a ut tur ani lova a rawng a lo uk deuh tan a rawng a lo danglam deuh tan ti a hian kan suan ang chutiang bokin besan po kan rose ve anga minute ni vel kan chok anga chuan kan suan anga a pahnih in kan mix anga airtight container a kan dah le dawn ani chuan airtight container a kan dah hnu kha kan siam dawna tablespoon ni vel kan suak chhuak anga tuibol te khat nen kan chawpawlh anga ti hian kan hmu ang hian kan chhuang le dawn ani chuan min dawn chuan kan ti so bor bor tur ani a ata le besan hi a hrisel em em a ata hi carbohydrate tamna ani a tin besan hi protein tamna ni a chuwangin no te tan a hrisel em em a chunan e ate tangkai em em dawn ani no te tan a thlum kan du lo chuan chi tlem kan alanga so khat vel le kan alanga ti hian kan chokoi mai anga a thluma siam sak kan du chuan chi aya chini fian te khat vel kan telanga kan chok le dawn ani chokoi hlar tur ania amu engma om tur ani lova chuwang chuan vil uluk ve de wanga ya a siam chung hi a rei lawa minit thum bor vel bak ani lo ti chuan kan chhum min sa kha bol te a kan la chhuaka gi fian te khat vel kan tel le a tuna ka tel hi bong hu te gi wang chi kha ni a chuan bong hu te gi ang chi kan tel hian chakna atipunga no te tan energy a pe hnema tin a rim tuya no te in an du em em a tha em em a hrisel em em ani ata le besan chawkhawi chu kan lo nei ta a tuna mi hi bong hu te kan tel hnuah chuan bong hu te tlem ka tel hnuah chuan ti khan a lo om ta a ka ru tok chi a ti hian no te kan pe thei to ti na ni